Awle, vawiin July ni sawm nilai ni kan lo thleng leh ta a. Vawiin lamah hian Lai Autonomous District Council Emergency Session neih mek chhunzawm a ni a, a ni thum ni a ni. LDC a Deputy Chairman ina banna a theh luh avangin Deputy Chairman hmun ruak luah khat turin vawiin ni ah khan Deputy Chairman thlanna neih a ni a. Hetah hian boruak duhawm loh tak mai thlengin zpm Legislature Party Opposition lam te Deputy Chairman thlan lai hian awm lovin an chhuak vek a. He thil thlen chungchang hi tun tumah hian kan thlir ho dawn a. He thil lo thlen chhan zpm Legislature Party Leader Pu K Hrekung leh Pu Pu Lalengmuana tartena an sawi kan ngaithla ang a. Tichuan vawiinni session-a Deputy Chairman thlan dawn boruak te kan thlir ho dawn bawk a ni. Vawiinni-ah vek khan zpm Lai District Headquarters chuan thuchhuah siam nghalin vawiinnia LADC Emergency Session neih mek a, Chairman Pu VL Hmuakana CCB Rules bawhchhia a Deputy Chairman thlanna a kalpui chu tha lo an tih thu te, LADC dan palzutna a nih thu te, mipui zah lohna lian taka an ngaih thu te thuchhuah an tarlang a. An thuchhuahah chuan Ni sawm, July 2024 Wednesday a LADC Emergency Session-ah LADC Chairman hian LADC inkaihhruaina dan The Lai Autonomous District Council Constitution Conduct of Business Extra Rules 2010 Chapter 7 District Council Session Conduct and Business Thereof General Rule 54 List of Business Clause 1 leh Chapter 13 Conduct of Business Miscellaneous Rule 141 District Committee and Power of the Chairman Clause 3 te bawhchhiain Deputy Chairman thlanna a hun taka kalpui lovin danin a sawi ang hun bi leh kalphung te bawhchhiain chawpchilh leh hmanhmawh takin Deputy Chairman inthlanna neih a ni a. Hei hi LADC dan leh mipuite zah lohna lian tak niin LADC Chairman hian a mawhphurhna leh CCB Rules a hre chiang lovah kan ngai a, a pawi kan ti hle a ni, tiin zpm Lai District Headquarters chuan thuchhuah an siam a. Hetih mek lai hian zpm Legislature Party Leader Pu Kerhre Kung leh a thawhpuiten dan palzutna awm reng chunga session a tel duh lova zpm Legislature Party member ten session hall an chhuahsan ngam hi an huaisen kan tiin dikna an duhna hi kan chhuang tak zet a ni. INC leh mnf inzawm te kaihhruai United Legislature Party sorkar hian LADC dan leh dun te pal zut a, Pathianin min pek he ram inrelbawlna sang ber hi zah lo taka enkawl tawh lo turin zah lo taka enkawl tawh lo turin kan ngen bawk a ni, an rawn ti a ni. Tichuan Deputy Chairman Pu CL Lianzualana banna a theh luh hnuah hian leh Chairman-in notification a tihchhuah hnuah hian Deputy Chairman atana chuh tum a hming pe hi nimin thaw leh tlai dar thum thleng khan hming pe lut an awm lova. Chumi a nih avang chuan vawiin session-ah hian LADC Chairman Pu VL Hmuaka chuan chu tu dang awm lovin Deputy Chairman atan Pu H Lalmuansanga Tuithum hnar bialtu MDC chu thlan a nih thu a puang a ni. Vawiina Deputy Chairman nomination file awm chhun Pu H Muansanga Lalmuansanga tih ang aw. 24 Tuithum hnar Constituency bialtu chu chu tu awm lova Deputy Chairman a tlingah ka puang e. Deputy Chairman atana thlan thar hi House Leader CEM Pu C Lalmuanthanga chuan Deputy Chairman thutna thlengin a va hruai a ni. Awle, tikhan. Zpm Legislature Party Leader leh Pu Maenga thusawi te kan ngaihthlak hmain Deputy Chairman a thlan tlin tak Pu H Lalmuansanga thusawi ngaithla hmasa lawk ila a thang e. Ka hmanna a ni a, Pathian kaihruaina leh kan hotute kaihruaina zarah tun hi post thum ka luahna a lo ni ve leh ta reng mai a. I chung zawng zawnga duhsakna ka chanah lawmthu ka sawi rualin vawiinah hei kan opposition lamte eng emaw avangin chhuak mah sela min lawmpui ve tho a ni tih a lanna chu nomination an file lo lai hian a lantirin ka hria a. Chuvang chuan an chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Awle, Pathian hnenah a hmasa bera lawmthu kan sawi rualin he dinhmuna ka din theihna tura Pathian ram leh ram rawng kan bawl ve theihna tura min thlangtlingtu ka bial mipuite chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, he dinhmuna te hi kan luah ve ang tih beiseina kan dah pawh a ni lova. Amaherawh chu kan House Leader zawm takte he ram rorelna a kan thawhpui kan member zawm tak takte duhsakna changa vawiinah he hun He dinhmun ropui tak mai kan han changa hi keimah mimal tak pawhin lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Pu Chairman i phalnaiin lawmthu ka sawi rualin he House ah hian Deputy Chairman ang chuan kan duh duh kan sawi theihna huna kha kharsak kan ni deuh em aw tih lai te pawh lan avangin vawiinah hian i thu tlem han belh ka duh a. Pathianin ram min pe a, hnam min pe a, chu chauh chu duh tawk lovin, Keimahni kan hnam leh kan ram kan humhim a, keimahniina kan dinhmun tur te kan chawikan ve thei ngeina turin sorkar min la pe leh zel a. Pathian chungah lawmthu ka sawi rualin a ram mipui leh he hmuna ram rawngbâwl tura ka thutpui te pawh hian Pathian hnena lawmthu sawi hi kan ba tak zetin ka hria a. He ram rawng kan bawlnaah hian Pu Chairman kan hriat theuh vangin, Ram rawngbâwl turin kan inpek rualin ram rawng kan bâwlna erawh chuan tun ṭam chhungah pawh hian kan hriat ṭheuh vangin nihna inchu avang tih chu ṭawngkam mawi lo ni mah sela eng emaw avang hian kan ram rorelna hian tluk chhiat chang a nei fo ṭhin a hi pawi ka ti a. Vawiinah pawh hian chung avang te pawh chuan ni mai thei. Nihna hi kan kual zing ta hle mai a, vawiin pawh hi chung thil te avang pakhat pawha he dinhmuna ding ka nihna lai hi ram roreltu ka nih ve na zawnah pawhin na ka ti thin a. Chuvang chuan ram rawng ka bawlpui te leh nakinah keini kan awm tawh loh hnu pawha ram rawng bawltu tura Pathianin a serhran mipui kal tlanga thlan lo la awm zel tur te pawhin a Kan hriat atana he House kal tlanga Pu Chairman ka chah duh chu ram roreltu kan nih dawn hian a ni tura kan inpekna thinlung hi tlansan lo vila. Kan hmaah hian harsatna hrang hrang a ruam deuh te, a khawk rawk deuh te, a hmun zal deuh te leh a tlang lawn a ngaihchan pawh hian kan inpekna thinlunga hi sawhsawn lo vila tha ka ti. Kan hma thil chhuak ang apianga kan ramin a mamawh vang ni lo. Tawngkam mawi lo ni lo sela Pu Chairman, keimahni mimal zawna kan mamawhna avanga kan dinhmun kan her bawi bawi thin hian a nghawng a hi kan chhut lo thin em aw tih ka ngaihtuahna a awm thin. Tun hunah hian he House he a thu ve thei a min dahtu Pathian leh ram mipuite, ram rawngbâwl ve thei tura min dahtu Pathian leh mipuite hian tuna kan kalkawng kan chheh hi min lawmpui em, min duhpui em tih hi keimahni an zawhna lian ber ni thin sela tih ka duh. He ram rawng kan bâwlnaah hian Pu Chairman, kan rilrua kan duhte kan beisei zawng zawng ti hlawhtling turin theihna kan nei lova, hun kan nei lova, chu thuneihna pawh chu pek kan ni chuang lo. Amaherawh chu chuti chung chung chuan chu rawngbawlna huangah chuan kan zuang lut a, chu rawngbawlna ina a ken tel rinawmna te, dikna te, huaisenna te, Kan inpekna thinlung a tira kan inhlanna tlansan lo te hi ram hruaituin a kan tih fo atan hian a tha ka ti khawp mai. Chumi zawnah chuan member zawm tak tak te vawiinah Deputy Chairman a thlan ka nia lawmthu ka sawi rual hian chumi tur chuan kan inhlan thar a, chumi kawnga chu zawh thei tura kan thinlung hi kan inhlan thar nawn fo hi thain ka hria. Kan. Mihringa hi keini hi awm reng lo mai la kan ram chu a la kal ang Pathian khawngaihna zarah. He ram min din saktu, hnam min din saktu hian keini tel lo pawh hian he ram leh hnama hi a chhan ang, a veng ang a kalpui ang tih ka ring tlat. Chu a kalpui tura kal kawngah chuan Pu Chairman keini hi hmanraw pakhatah kan lo awm ve chauh a ni tih hi inpawm thiam ila. Keini hian kan ram hmel hmanga hi kan thlak thei lo a nih pawhin hnam leh ram a din chuan a hmel hmanga hi chu a inthlak dawn tho tho. Chu kawngah chuan a hmanraw pakhat kan nih vena zawnah hian nakinah thangthar lo kal zel tur te, keini hian he leilung kan lo chan hnu thleng pawh kan chanchin an sawi dan tur mawi tak kan hma a zawng zawnga kan hlen thei lo ni mahsela a hlen thei awm chhun na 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 hi chuan hlen hram hram hi i tum teh ngu tih hi Ka chah tak meuh meuh cheu a, ka member te he house kal tlang hian tin nakin a ram hruaitu lo la chhuak tur zel te pawhin chu rilru chu kan put hi Pu Chairman ka duh tak meuh meuh a ni. Vawiinah hian tling lo takin he dinhmun duhsakna Pathian leh member te duhsakna ka chan rualin he mawhphurhna hi kan la thaw ngai loh, kan la dai ngai loh thil a ni a. Chinah khan kan house leader khan ka phu loh fakna te an sawi a, ka lawm tak zet zet a. Amaherawh chu thil hi a tia tia a tawn a tawn ve loh hi chuan a ral thlir ringawt hi chuan a then pawh kan hre lo tiang deuh hi a ni a. Chuvang chuan dai sual te, tih sual te leh Tih tur tih loh tam tak kan hma hian a la awm ka ring. Pu Chairman chung hunah te pawh chuan kan member zawm tak tak te, kan hruaitu senior te pawhin a in mi finchhuahna ka mamawh hle dawn a. Chungah hunah pawh chuan nangmahni ina inhriatna te, infinna te, he house tluang taka kal theihna tur te, he dawhkan kal tlanga ram leh mipui rawn kan bawlna tur ah pawh in mi finchhuahna kan mamawh zel dawn a. Chungah pawh chuan inthlahrung hauh lova Min fin chhuah kal dan tur, awm dan tur min hrilh hre zel tur pawhin inthurawn kan ngen nghal bawk a ni. Vawiinah hian hei he dinhmun khan an luah ve takah chuan tih dan phunga kan nei deuh pakhat hi a nia Pu Chairman. Chungah chuan office kan han luah ve anga chung hunah pawh chuan session zawh lamah hian office lamah member te, hei kan opposition member zawm tak tak te, He hmunah min telpui lo mahsela recess room ah te chuan an la thu tho tur a ngai la, anni te pawh thingpui inah kan sawm ka sawm tel a, chung hunah pawh chuan khawngaih taka room min luahpui a, thingpui te min inpui turin inkhawngaihna kan dil bawk a ni. Inzavai chungah lawmthu ka sawi Pu Chairman ka lawm e. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmuh sak turin ka rawn ngen che a ni. Awle, hei vawiinah Lai Autonomous District Council Budget Session vawiin July ni sawm hi Chairman in chawlh a puan tawh ni mahsela Deputy Chairman a in resign takah chuan Deputy Chairman thlanna turin routine thar a siam a. Chumi chungchangah chuan keini zpm Legislature Party in dan kalh nia kan hriat tlat avangin Session Hall a kan luh hnua thu eng emaw chen kan sawi hnuin kan chhuahsan ta a. Chumi chungchangah ram mipuite pawhin thuhriat fiah leh zual leh ngaihpawimawh te inneiin kan ring a, chuvang chuan vawiinah hian kan han sawi fiah dawn a ni. Kan session tur list of business hi ni hnih A karah a tla ngei tur a nia, at least 2 days a tla ngei tur a ni. Chumi hun chhung chuan sem tur a ni tih kan dan rule 54 ah a awm a. Chumi hmang chuan July ni nga ah khan ahh July ni riat ah. Ni lo July ni thumah hian circular fel takin a chhuak a, vawiin ni sawm hi July ni sawm hi chawlh a ni. July ni riat session kan tan hmain kan Deputy Chairman Pu CL Lianzuala, Cheural bialtu Deputy Chairman a nihna atangin a bang a, tah chuan session ah kan lut chawp chilh a, a ban thu te House ah Chairman atangin hriat a ni a, tichuan session kan ban hnu fe ah tlai takah thenkhatin tlai lam thim dawnah te circular thar kan hmu a, tin a thenin nimin tukah te session kal pahin session building ah te an hmu a, a thenin kan member pakhat phei chuan tun thleng hian a la hmu lo a ni. Chu chu July ni riat 2024 a Chairman ina Deputy Chairman thlang tura circular notification a chhuahna a ni a. Chumi a lehkha chhuah chuan July ni kua hi date of filling nomination a ni a, tlai lam dar thum thleng tin July ni sawm vawiin dar sawm leh a chanve hi LADC Hall ah Chairman, Deputy Chairman thlan tur tih a ni. Chulai taka chu Hall kan chhuahsanna chhan pawh kha a ni a, Chairman hian kan dan hmangin session kha chu a ko ngei a. Hei hi chu dik lohna em em a awm lo. Rule 31 na hmangin Deputy Chairman inthlan a ngaih chuan Chairman in a hun te a ruat thei ang a ti a, a ruat ngei a ni. Mahse a ruat danah khan dik lo kan ti ta a, keini chuan session hma Business kan tih tur hma ni hnih tal advance a tla ngei tur a ni tih laia kha ni hnih a tla hman lo mai ni lovin kan member thenkhat te phei chuan lehkha pawh vawiin thlengin an la hmu lo a ni. Chuvang chuan a rem lo ang hei hi chu engpawh ni se ni 12 zir tawp ni ah hian hun thawl tak kan nei a. Tin, list of business siam thatna hun i nei bawk a, ni 12 ah te hian Deputy Chairman hi min thlan tir mai la tiin niminah a room a kalin opposition aiawhin ka va ngen a, mahse a rem ti ta lo a ni. Ani chuan tanchhan chhe te a nei ve a, a tanchhana hi kan han ngaihtuah hian tanchhan tlak tling lovah kan ngai a ni. Kan dan 141 na chang thumna hi a tanchhan tlat a, chu chu hetiang hian a inziak a, District Council Committee leh Powers of Chairman tih a ni a, Privilege Committee of Privilege te, Business Advisory Committee te Chairman in tul a tih hunah a din thei ang tih hnuah hian Chairman chu District Council Chairman chu chu Committee ah chuan Chairman a niang a, Council Secretary kha Ex Officio Secretary a ni ang tih a ni a. A pahnihna ah hian Size of Committee leh an power and function chu Chairman in a ti fel ang tih a ni. Pathumna ah hian The Chairman shall have the powers to regulate the conduct of business in the District Council in all matters not provided for in these rules a ti. Hemi kan dan pumpui kan CCB rules zawng zawnga tel lo ho Chairman in a tih tur awm tak a awm chuan a ti ang tih a ni a. Session koh chungchang leh list of business han siam te, circular han siam te kha chu kan dan 54 na ah khan a awm reng si a. Chu chu palzutin helai 141 na chang thumna hmang hian ka power alawm ka thu thu alawm tiin vawiina inthlan tir kha min tum ta a ni. Tichuan keini lam khan kan ngaihtuah a, kan chairman hian a hma zawng zawng pawhin dan hi a kal pel deuh zel a, dan ngaih pawimawhna hi a awm lo lutuk fahran alawm. Tin, deputy chairman meuh inthlang tur chuan kan member thenkhat pawh an kim lo a, an hre lo bawk si a tiin thu han sawi zau deuh hlek a. Inthlanna tel loh kha kan rilruk a, chu pawh chu han sawi zau tak takna hun kha min pe phal mang Lova thu rawh thu rawh intih ringawt deuh kha a ni a, kan duh ang pawhin kan sawi zau thei lo a ni. A pawimawh berah chuan kan dan 41 na chang thumna hi a hmang sual hle niin kan hria a. Kan dan a tel lo, Chairman ina a tih awm tak tur a awm chuan a ti thei ang tih mai a ni a, kan dan a awm kha palzut siin a pawnah min kaihhruai a tumna kha kan duh lo a ni. Tichuan, thusawi laklawh laiin thu turin min tih reng avangin sawi hleih theih pawh a ni lova, kan sawi tur pawh kan sawi zawh hmain kan thu a. A, vawiina kan Deputy Chairman thlan thar tur mimal taka kan va huatna lam ni lovin, tin kan Chairman pawh mimal taka va attack ni lovin dan vawnhim kan duhna lamah Deputy Chairman inthlannaah khan kan tel ta lova. Hei hi ram mipuite pawhin mak in ti mai thei a, a nihna takah chuan kan District Council dan hi vawnhim a ni a, Vawn nun a ni a, fel taka hman zela hi kan duh avangin keini zpm leh Legislature Party chuan kan chhuahsan ta a ni. Vawiinah hian Council-a session-a thu zawng zawng pawh kan lo kal lo va, kan hotuten pathum min ruat angin member pathum hi kan rawn tel ta a ni. Ka lawm e. Tlem azawng kan sawi belh anga. Tun tum session a hi kan postpone hnuah reschedule a nihna chin a kha a awm a. Session reng reng chu session neih dawnah BAC an thukhawm thin a. Tun tum session a hi a nin takah chuan June ni 27 maw ni 28 a nei tan tur a kha a ni a. Chutah chuan keipawh BAC member Ka ni angin BAC chuanin Business Advisory Committee anin ang khan program te pawh kan chalk out a, tiang chuanin eh thil dang te pawh kha kan eh scrutinize tur a ni a. Tiang chu hun kan hmang a, amaherawhchu MCC khan a bar avang khanin eh an ti thei ta lo va, full budget neih kha an tum a, amaherawhchu kha kha MCC eh englo bar tawh avang khanin. Thil tih theih ni lo vang khan vawiinah hian postpone ah vawiin han tila nimin piah ni riat atang khan kan tan leh ta kha a ni a. Chutah chuanin a schedule ah hian vawiin hi chawlh a ni a, vawiin ni sawma hi. Tichuanin chu chawlh a chu ni riat kan tan ni ah khanin kan deputy chairman eh Pu Sialianzuala khan banna theih tlakah chuanin eh deputy chairman thlana kha An hmanhmawh deuh a ni maithei a, vawiin ni sawm kan session a inthlan kan nei turah khan kan chairman chiang takin a sawi a, ih hemi kan CCB rule 54 na a kha a rawn tar lang a, chutah chuan. Eh ni hnih at least ni hnih advance tih kha a ni a chu chu eh ni riat kan tan ni ah khan dar sawm leh a chanve a lehkha chhuak ang khan eh vawiin ni ah hun kha a chhiar ta a ni dar sawm leh a chanve ah lehkha notification chhuah ngaiin a awm lo hrim hrim a banna kha dar sawm leh a chanve a chhiar chauh zawk kha a ni a a notification issue tur khan eh kan secretary pu eh Lianchungnunga kha session hall ah pawh awm reng bawk a ni chuvang chuan he notification ah a hun bi ni hnih advance tal ni hnih tal advance a ni tur a ni a tih kha time corruption a awm a ni tih kha chiang em em a ni vawiin dar sawm leh a chanve hian ni hnih a tling chiah chiah tih kha a sawi a vawiin vawiin ni ah khan mahse ni riat ni ah khan eh notification an chhuah date ni ah kha khami ni ah khan kan eh council secretary Pu Lianchungnunga pawh kha session hall ah a awm a tin kan chairman pawh session hall ah a awm a notification an issue tur khan dar sawm leh chanve ah hian engti kawng mai hun hman ngainam lo va chuvang chuan time corruption awm India ramah hian inthlan A bik takin session hall ah te hemi chairman te deputy chairman te kan inthlan dawn. A ngai pawimawh leh zual em em a, khatiang anga mi pal zuta session hall zawm taka dawt ngial ngan sawi a, dar sawm leh chanve date ni riat dar sawm leh chanve a lehkha issue anga an han sawi te kha a dik lo em em a ni tih hi vawiin hian kan tarlang duh a ni. Chuvang chuan an dan eh. Tlo chhan a kha a dik lo ve kan ti lo ve engemaw chenah chuan amarawh chu a time pal zutna kawngah khan thu dik lo an sawi a ni. Khalai taka kha ih a pawimawh a. Tin, ih a hma kan tarlang ang khan vawiin hi chawl a nih vangin schedule ah vawiin hi chawl a ni. Ih kan schedule hun pangaiah khan ih business dang a awm lo vang. Inthlan hun a ka buatsaih sela, inthlan a nih chuan business dangah kha a tel thei lo va. Chu chu hun thawl tha tak kha awm laiin an hmanhmawh ang reng a, chuvang chuan an bawh pelh a, eh dan te pawh an pal zut palh ni zawkah eh a kan ngai a, a chiang reng a. Chuvang chuan vawiinniah hian kan dikna leh thil dik zawk te kan tarlang a, min pawmsak duh lo va, session hall kha an han chhuahsan ta kha a ni a, khalai te kha kan tarlang ve a ni e, lawm e.